Hi everyone welcome back to my channel ka channel a ka lo welcome ve chu min lo like ula min lo subscribe ula chuan ka video hi min lo en dawn ania ah without cutting hei zing karah khan tunlai chu Melvin a chawl a ah tlem in ka tho tlai thin a zanah hian kan mu har thin a chuvang chuan hei Melvin a school a kal lai hi chuan. Englo ka tho hma thei lutuk around 5:30 ah te hian ka tho a a chhan chu Melvin-a te school tiffin vel te siam ngai. Vawiin chu ni sa lutuk ui hian vawiin chu ka tho tlai lutuk a ni sat dan saw hei kan in kan balcony a hnung lam nia ni sa lutuk vawiin chu chhuah pawh chhuah peih awm lo. E lei blue a good morning oh good morning hei zawng zawng hi ka la chhuak vek a englo hei ka suit te chawlhni ka hak thin te ania hei zawng zawng vawiin hi ka thlep fai dawn ka tia nakinah breakfast vel ka ti ang a chuan ka ti chauh ang hemi cupboard hi englo hetiang cupboard hi ka la thei a mahse. Englo space awm lo a ka room ah hian chuvang chuan hei amazon atangin ka lehkha hetiang ka dah tawp a chhan chu kan hemi room hi tlem in a te lutuk a hemi cupboard a bak hi a leng lo a mahse ka suit khat tam avangin adjust na ka hre lo kan pan hei hi englo englo engtin nge ka tih ang a chhia pawh a chhia thei a chuan fitting pawh a fitting thei hei ka lei tawp a saw pawh saw cupboard extra ka nei tho a mahse thawmhnaw zawng zawng a khat vekin a. Tunah breakfast ka siam anga ka face chu oil duk englo breakfast ka siam anga thingpui vel ka in anga then will start work. Chuan ka breakfast a poha ka siam dawn a poha hi hei hi poha hi cheng per an tih nge an ti thin ka hria ka hre lo hei ka chia tuiah chuan poha ka siam dawn a ka breakfast a helai ah hian blue a breakfast tur artui ka chhum sak a nimina thingpui sen ka lum lah khan ka boil a chuvang chuan a sak hemi a colour hi tlem in dang deuh a hei pumni hi atan chuan artui pakhat hi nalhin atan ka chhum bawk a. Tel hi tam vak lo kan tel nga then chu tam chuan tui vak thin lo a. Hei zira ka tel bawk ang a, zira chu Mizo tawngin eng nge an tih ka hre bik lo a, hei hi ka zira hmang hi tlemin a sin deuh ania hei hi vai tawngin shahi zira kan tia chuan zira pangngai chu hei hi nia hei tlemin. Ah englo engtin nge ka ti ang a raw deuh a a chhah deuh ka ti ang mizo tawng hei hei hi nia hei normal zira chuan this is a shahi zira hei hi tlem in tui ka ti bik a a taste chu dang miah lo mahse umm hei a lang nal ve duh ni chu. Kan tel a so tawh a. Chuan nuts mufali kan tel anga tlem te kan Hei Blinkit tangin Sanfi Ubtan D10 hair removal wax powder ka order a hei hi wax angin wax ani tho mahse hei wax wax kan tih hi chuan hetan kan khawk hi chuan a na thin a hei chu cream ang nia hetan hnuai a hetiang tih tawp a. A easy nia chuan hei hi Sanfi instant tan removal ka order bawk a hei hi tunlai khan Instagram in Instagram ah khan a reel ka en nasa lutuk a chu chu ka order ve a hei hi englo nakinah ka u after ka use zawh hunah a review ka lo hrilh dawn cheu na hei hi Sanfi englo hei hi chu Blinkit atangin ka order a khalai Mizoram Aizawl velah hi chuan a awm loin ka hria Blinkit kha. So I think ani medical store ah in hmu thei mai hei sanfi. Ka breakfast vel te ka ti zo tawh a chuan vawiin chu hei hi ka thawmhnaw hi ka fold vek ang khawi atang nge ka tan dawn pawh ka hrethiam lo. A ba englo nasa lutuk a tam lutuk a thlep tur hi hei hi hetiang hi thleh vek a ngai. Nimina dhawi ka jama kha ka jamai kha englo ahh a then chu bedroom hall saw AC kawn a ni zan ah khan hei ka room hi vawt vek a kan room kha vawt vek a chuvang chuan englo ahh dahi hi chu englo good ahh good bacteria a ngai a dahi jama na tur chuan chuvang chuan Malwina room ah khan Malwina room hi a lum a zan ah hian chuan zan khuain hetah ka dah engtinge a ni nge ni lo en thin ang u aw hei. Dutah khan tlem te dawi ka tei a, a tha nasa lutuk thui ngawt ang, hei fridge ah kan dah vang vang ang. Hei pawha ka breakfast a ka siam chu nia, hei en hi chuan a tui vak lo a mahse a taste a tui lutuk, mufali kha tlem in ka fry tha do lo a tlem in a hel deuh in ka hria a overall chu hetah hian a chungah hian in duh chuan nimbu pawh a tel thei a. It's a kind of fried rice a ni mai ka ti ang. Eng pawh hei hi Mizo tawngin engtin nge an tih milo comment ta ve ngei ula. Hei blue a a ril ṭam tawh ni blue a breakfast ka la pe lo a blue a breakfast blue hei blue a englo breakfast tur a nia ka lo pek theihnghilh daih a blue a hi. Hei dawi tlem te ka thel chak a dawi hi dogs cats atan a tha nge tha lo ka hrelo mahse dogs atan hian a tha a hei hi soya bean leh carrot leh artui englo artui kheh lo in artui a cover pawh hi tan hei ka thel thin a ahh ui te chuan a calcium ah hian a tha bawk a. Ka kawr ka fitting tur munir ka kha ka la ngai a englo over a ka catch char ka book char char a a book thei mai lo a tawp ah hei bike ka book ringawt a. Hui ha ka lo thleng che lum lutuk lum lutuk he blue blue kha chu AC ka on a ka kalsan a hui lum lutuk pawn chu a chhuah theih loh a lum lutuk hui ha. Englo dal Aizawl dal an tih ang hei vai atangin masu dal kan tia kha ka va lei pa chuan munir ka hei ka king chilli kha zo tawh a hei hundred ah man an tia helai hi king chilli chu an ti tlawm ngai lo hundred rupees hundred rupees in a chang chuan five pieces chauh a nia tun tum chu tlem in min pe tam dawn a then chu a lum lutuk kha. Chawhmeh vel a chhe duh lutuk a chuvang chuan tlem in an ti tlawm deuh a chuan dawr danga ka va ka dawr danga hmarcha ka va en leh khan a tha deuh in ka hria a chu chu ka va ahh kha kha hundred in seven piece a tia hei chik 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 ka lei a hundred in seven piece chu tha hei a tlawm ka ti deuh a. Chuan chhunah khan chaw ka ei lo a ka rilh ṭam a hei thingpui ka siam a chuan momos ka eng a hei hi beef an rep helai beef tho aniang khawlawm beef chu ni lo ka lei bawk a lum lutuk lum lutuk a lum lutuk a lu ah hian lum a ti maw lum a ti nia lum a ti nia lu ah hian lum a ti nia. Lung a ti thei lutuk lung a chu lung a ti thei lutuk Bas no bas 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 no no a tawk kan aro ka chhia chuvang chuan bisleri zar kha a lian chi ka dawr in ka va order a a chuan chu blinkit Ha bhaiya pani hai hemi ui hi kan kawngka thut. tlat engtinge hei dawr ami hi tlemin a lian zawk a blanket mi chu a heh lutuk a pawisa lutuk hei Melvin ka tripod englo a min buatsak a ka thiam lo a blue momos ka ei piang hei alo kal chiah vir lutuk mai hei vawiin chu hemi glass ah hian ni thingpui ka in dawn a tui bik ka tia hemi glass a hemi enge kan tih mizo mizo chuan eng cup nge an tih ka hre lo hetah hian ka in dawn a hei momos a hmuh piang chuan lo kal hmasa biah lo kal hmasa ziah. Ka ka almirah chu hei ka thlep zo tawh a hetiang a ka thlep ka thlep a leng a leng lek zat ka dah a ni mai hei hi extra a nia ka hak lo hei ka thun anga. Nimina ka detox water ka siam kha ka lo in har lutuk a tlemna kha a kha vekin ka hria zana khan englo ah ka dah lo a fridge ah khan.